Sunday hian voksa me chang om thina nang ni po in me ve tho karinga voksa chhum te hi thotan tu ka chuan a thing alo ni thina chuan a chuanga kan pai le thina Dawlrêp nen tui dewin kan renovate kan siam tui le don ni Dawlrêp nen kan bai dona ka bai thin da nangin kan run tilang dona ni ti chuan Dawlrêp a hi tui sawa ka chia ti chuanin ka chia hnipa chuan voksa kan chhum a thinga kha tian baibela marcha nen kan chuang saudon ani alo sau ta berbera ti hian aron sau ber nuwa Dawlrêp kan chia hnipsa kan the soma kha kan thla kanga ti chuan soitak ang khan voksa thing hi Monday zinga te a thing hi kan pai mai thina ti maila alo thing to thina chumi abang chu ange tui dewin a siam the Dawlrêp ne na bai hian ti chuan alo so ta a Dawlrêp chu kan han thlak ta a Dawlrêp hi tuna hian tel ni ka hmanga asa po atam vak lawa chan chu kan chung ko kan tlema wangin kha chu kan sathing din huna zirle kan chung ko member za ta zirin asiam theita a ti chuan an so borbora voksa tuya kha atlem deuh chuan tui so sa kha chuan so sa kha le mai turin kada atun tuwa po hian tui so ka le bela kan ko ta hian motor lo tlan le to a ti chuan soda ka thla ka soda po amoi tok rin om tok vel chuan hem zo hian chi ka thla ka chumi zong chu bol lo ka man ani a tian ron phuan ta ber ta a ti chuan kan chocolate anga amin om tok vel kan han hop chin velanga amin om tok vel a khan kan suan mai don ani tin Dawlrêp a hi han cho a that ve na chu alo som deuh ta alo zor chiang ta tiang huna khan aron tui ta em a hei kan siam zo trep to a hian cho tai mak chona tui ani mai ani chuan leng ser hemi zo hian ka thlak le a leng ser po a om tok vel tam vak lo ka thlak ta a ti chuan tui dewin tiang hian alo chuak ta ani tiang hian cheng kol chhum a thing te po Dawlrêp nen hian ka bai thina a tui ve reuh lutuk video min lo thlir sakani chuan lo ti ve thin ro in la ti ngai lo chuan ti chuan hei sarai te ka zen la pui lo leng phea na lo riak phei do na zan in Sunday zana hian mo an video tlem kan lo ti lang do ni le kha jir a ai zia iriak don tro tu bola ngai mud don ma au talai bula mo hei hi la puinia vena hian alo lenga ariak don em kha alo riak don ni hei au sarai bolang bela le ka je bakal do le ini mi ka je linia ai khal pui lawang chan chumo motor tam to em ai tai to box ya la pui nya kêu ya kan ka zena nya tan anu u fan nya ai ngay đầu về tên chỉ đấy khẩn tàu ha la pui lâu lằng rồi xe ông ta la khanh chính ấy chỉ khó xả ra à sợi khá ông ta la at sapal tehi moin ya akor tehi al sarai hi ngai em ini pagi tu an sekali para bandu lah ni kas sekali patro mon kan isil to hai kas sekali patro ni abon tu bal ke le pui pun so game kas tu ya tu nak buntok to hai hem sai mungkin dah game le game ke si saya kan kat sai asli kat no bye bye rồi đấy bye off